Sabbath lawmawm tak mai kan lo thleng leh ta a, hei kan inkhawm kan kalphung kan han inzir chho zel a, mipui ten engemaw zat kan han ti tawh a, tunah hian haw leh ringawt pawh ni ila kan hlawkpui tawh tho tho hi ka ti thin a, Pathian hnena va inchhun ruah te. Tin, helai kan han Pathian chibai bawkna thil kan han tih lai khan rilru ah eng emaw thil min lo kam theitu kha a rawn lang dawn viai viai thin a. Kha kha rawn vung ta deuh se chuan ih ka rilru lam ka taksa Sabbath si leh Pathian chibai bawk si khan ka rilru lam kha a lo Sabbath thei dawn lo tih kha rang tak khan ka hre nghal a. Khang thil min chim buai theitu ka ngaihtuahna rawn ti buai thei tura kha Pathian hnenah min laksak tur khan Kan dil zui nghal ta a, tichuan rilru leh thlarau lamah Sabbath inkhawm chu kan lo chhunzawm thei dawn ta a nih chu. Hun kan ngah lova tun kan Bible zir hi kha kan sawi ang khan Numbers bung 13 atanga bung 15 inkar kha a ni ta a, pakhat topic khat ringawt pawh sawi teuh tur a awm lai hian amara chu chawhnu lam program te leh nakinah tlai lam program la awm tur te nen kan ti deuh pawr pawr mai anga. Kan sawi chin chin te hi kan lo chhinchhiah kan tum ang a, keimah ber hian ka hlawkpui thin a, hetia parasa an zir hi nangmahni pawn in lo hlawkpui ve theih i ka beisei a ni. Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh a zarah leh kan parasa chhiarah khan enthatute Pathian in tir tura Mosia hnena thu pek thu kha kan han hmu ta a, Numbers bung 13 ah khan. Hetah Deuteronomy ah khan Mosia khan khami chanchin a rawn sawi nawn leh tak naah kha chuan ram en thla tura mite va tir tur khan Israel faten Mosia khan lo ngen kha a lo nia. Tah chuan Mo Numbers kan hmuh ah chuan Pathian in tir rawh a tia. Deuteronomy ah chuan Israel faten an hlauhthawn avang khan va en thla chin ang hmiang kan hneh thei dawn em tiin Mosia hnenah khan Min tirhsak rawh an rawn ti ve thung tih kha Mosia khan a sawi ta a. Tah chuanin Mosia'n, Chumi chu Mosia'n Pathian a rawn a, Pathian khan tir tur khan thutlun a rawn siam ta a ni tiin helai Torah thiamte chuan an sawi thin ta a. Kan hria a, ram enthatute an va kal a, enthatute chu hnam hrang hrang zinga puipa te an ni a. Tah chuanin kha Israel faten hlauhthawnna an neih tak a, Mosia nena tir tur an ngen takah khan kan sawi ang khan, Hosea tih kha Yehoshua tiin Joshua kan tih tak kha Mosia khan a hming a phuahsak ta a nih chu. Tichuan, Ia chu chhandamna a ni tih awmzia a ni ta a. Tichuan, an va kal a, kan va hriat ni 40 va thang rawn haw leh ta a. Mi 12 te khan an thil va hmuh leh an thil hriat te kha a inang vek a. Nimahsela, kha an thil hmuh leh hriat an report zawh a, An rilru put hmang leh an thutlukna kha a lo inang ta lo ta nih chu. Kha tak kha thil pawi lutuk mai, Israel fate chanchin a thil lungchhiat thlak, a lungchhiat thlak ber i sawi dawn ta ila, Sebawng biak kha a ni ang a, a dawttu ah chuan nge hei hi lungchhiat thlak kan ti zawk ang aw tih khawp hi ni ta, a nghawng pawh a na zawk a, hei chu thalera thi tur khan an vah vaih leh phah ta nih chu. Tichuanin chuan thil tih nghawng zelah chuan Israel hruaitu ropui tak tak te, Mosia meuh te, Arona te, Miriami te, tiang khan Pathian rawngbawltu tha tak tak te ho puipa ropui tak tak anga kan ngaih te pawh kha an tluhlum dawn ta a. Nimahsela chung zingah chuan mi pahnihin Pathian ram tiam kha an lut dawn a, chu mi pahnihte zingah chuan Joshua leh Kaleba an ni ta a. Chutianga mi ropui tak tak te an thih lai Kaleban ram tiam a luh theihna chhan tura chu ka chhiar lo Kaleba erawh chuan rilru dang a put vang tiin Numbers bung 14 chang 24 ah khan a rawn ziak ta Pathianin rilru dang a pu ti ta a amaherawhchu chu chu eh Sap kawng Bible leh Hebrai Bible atangin kan enkawp ta a Hebrai ah chuan thlarau saina ruak kan tih kha hmang ta a chuanin English ah pawh khan another or different spirit tiin a ziah lan a ni ta a rilru dang ti mai lo khan thlarau dang a pu bik ta e tiin Pathian khan a sawi ta a chu chu ram tiam a luh phahna chhan tura chu a ni ta nih chu eng thlarau dang nge a put bik kan tih chuan mi sawmte thlarau chang kha kan va en ta. Kha an thil hmuh leh hriat te kha ram tiama an mahni luhna daltu tur an ngai ta ni mi sawm te kha chuan a harsa an ti. An lo ngaihdanah chuan ram ruak deuh thaw va luah tur an inngai pawh ni mahna khalai enthlatu mi sawm te rilru inthlak thleng ta thut a kha han ngaihtuah pawhin a mak khawp mai a kha chen kal tawh si le. Aigupta rama Pathian thil tih mak chi sawm an hmu tawh a, tichuan. Hemi enthlatu tir hma hian chi kuain Pathian an fiah leh tawh a, a chi sawmna an han fiah leh mai chuan Pathian chhinchhiahna chi sawm hen chiah khan rawn thai tha tawk chiah khan chi sawmin an fiah ta a, an phun nawi ta a. Tah chuan Pathian pawn em em a ti ta a, dawh thei ta lo a nih kha. Tichuan chung mi sawmna tan chuan duhthlan tur pakhat chiah a awm ta, enge le, Aigupta kir leh ni ringawt. Chu Aigupta kir lehna rilru a han put takah leh kan nupui fanau te man mai tur, enga tinge thi turin tha leh rah min hruai an tia, a mak khawp mai a. Tawngkam kan sawi thin a kha Lashon Hara kan tih thin te, tin, Kan tawngkam fimkhur tura kan inchahna kha hetlaia eng parasa ber ang e? Jakoba, Yaakov-a tawngkama Rakili thih dan chungchang te leh Miriami te phar chungchangah te pawh kan lo zir hrep tawh ta. Tawngkam bawk kha ni leh ta tah hian thi turin min hruai an tih tha lerah khan an sawi ang chiah chuan an thi ang a ti Pathianin. Chuvang chuan kan tawngkam te hi kan hman fimkhur a ngai a va ngai tak em? Kan thi mai anga tih ang chi zawng te mah Kan chak lo leh zual mai anga, kan ril ṭam mai anga, kan ṭam mai anga, China sipai min rawn that mai anga, lir a nghing anga, kan thi vek mai anga tih ang chi zawnga kha i ringtu nihna leh ringlotu nihna inkarah thil tal inang reuh reuh khan a dan a dang tawh thin ta nih chu. Tichuan he ram tiam an luh dawnna tur chiah a enthlatute a vawr tawh pawh tir an va nih tak a. An thutlukna siam leh an tawngkam hman ah, an thil tawn leh an dinhmun ah tak hian keini ringtuten Messiah nau ram lut tura he enge niang Messiah nau vei natna an ti mai thin ta a. Hei suh hetah a hma daih tawh atanga Torah thiam te tawngkam a ni ta a. He nau vei tan tir ang a niang tiin amah Messiah ngei pawhin min hrilh ta a. Chu hrehawm leh thim lo thleng tur, harsatna lo thleng turah chuan thi turin a ni maw Pathian hian ti hian min lo dah kan tih chuan kan thi mai ang. Mahse, hawh u, Pathianin min pui anga heng hi i hneh ang u tih taka kha tawngkam dik leh rinna dik a kha vawiin ni ah hian kan zir chhuah chu a pawimawh ta a ni. Chu chu helaia thil pawimawh ber mai kan zir tur rinna leh rinlohna hi ni ta a, thil hmuh inang, tawn inang, a hlauhawm dan pawh va hmu vek a kha lehlam pawl te chuan thlarau satliah rinhlelhna thlarau neitu, mahni inkhawngaihtu, harsatna ringawt hmu lian thintu, rinna nei lotu te chuan keimahni min ei zotu anga anmahni dahtu anga an ngai thin a. Mahse Joshua leh Kaleba erawh chuan engangin harsatna kha lo lianin hmelma sipai te chu engang pawhin chak mahin lian pawh ni rawh se, Pathian ropuina nasa leh zual tarlanna tur a ni tih kha an ring ngam thlap ta a ni. Chuvang chuan a lawm ni mahsela rinna lovin ama lawm zawng mi a nih theih loh a ti. Keini pawh hi kha hunah han awm ve ta ila, khatiang khan enthlatu mi sawm ten rawn report ta sela, va hmu ve lo tu chuan a tam lam thu chu kan pawm dual dual ang. Joshua leh Kaleba kha den te pawh khan tum a nih kha maw? An ngeiawm hle mai. Rinna kha tih chi mi khan tum ta, Amalek thlarau khan an thawk ta a nih chu. Amalek an teh tawh thut hnu a kha. Mahse, chu taka chu a pawi vawng vawng ta a, chu thla af ni kua ah chuan Pathianin ram tiam in lut lo vanga, thla lerah kum 40 in vak vai anga, in zinga kum 20 chin chung lam hi in tu hlum anga ti ta a, thu tawp a siam ta ti danglam leh theih kha ni tawh lo va ni. Chu chu helai enthlatute chungchang kan zir tur lian ber chu ni ta a, thlarau danglam bikah chuan rinna a awm ta nih chu. Mihring finna kan tih hei a reasoning kan tih te a logic kan tih ang chi te maw khan kha milian ho ka va hmuhin kulh sang pui pui ka va hmu ta se a mihring finna ruai dawn ta se thiah ngaihna a awm lo mihring finna chuan enthatu mi sawmtei dem awm em em pawh ni bik lo mihring ze pangaiah chuan mahse chu mihring ze pangngai aia ngaihdan leh rinna a din nghet tir thei thlarau dang bik changtu Kaleba leh Joshua erawh chuan Chung zawng zawng te chu an nei zawh tur, an chaw tur, Pathianin ropui taka a hnehsak tur a ni tih kha an hre ta a. Kum 40 hnu kha kan va en leh ngatah phei chuan kha ngaihtuah chiang ta ila, an lo hlau em em zia kha zawk an anmahni khan. Tiang khan hei mite pawn min a rawn bei pung pung mai thei. Mahse tak takah hian kan beih let hi an lo hlau ve zek zek zawk pawh lo ni ang rinna kan kan din ngheh chuan. Chu chu Pathian ina Israel mite min hruaina tur kawnga chu a ni ta a, a awlsam zawng min zawhpui lo va, harsatna an ti lian te te a, chu harsatna atang chuan a hming tih than a tum a, a ropui zel in awmzia tir an a tum ta a. Chumi chu kan ring ngam dawn nge dawn lo tih thutlukna, decision, conclusion kan siam taka kha kan thil hmuh leh hriat atanga kan inenfiahna tur pawimawh ber chu helai hi a ni ta a, chuvang chuan he Kaleba thlarau danglam bik anga hi. Kan chan a ngai a, rinhlelhna thlarau erawh chuan Aigupta ramah kir leh u tih kha a ni mai. Chu chu a point khatna atan han ni ta sela, chu thlarau danglama chu Pathian hnenah kan dil a ngai ta a nih chu. Amaherawhchu chumi chu dan pangin kan chang ngawt thei lo va, hrehawmna te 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 la rawn thleng ang a, rilru hahna te la rawn thleng thin ang a, min rawn su sawk sawk ang a, khang te te kha tlem te chung a rinawm a, zawi te te a inti chak zel a tawp a chak chho tial tial. Pathian pawh khan Aigupta hremna pawh khan kha tikhan eng nge zawi te te khan a ti chho tial tial a, a tawpah chuan Israel fate kha a dah kham tel tawp ta a, mahse himna tur kawng a kawh hmuh ang khan keini pawite hi kan la tawng chho zel dawn ta a nih chu. Tichuanin khata Pathian thinlungna lo thlengah khan kan sawi tawh ang khan Aigupta rama ih fiahna eng nge thil mak chi sawm hri chi sawm a len tir hnuah chumi hri eng nge kha hri chi sawm te zinga hri khat zela kha Pathian ropuina chher chhuan sawm awm ang a ni ta a. Tichuan, chumi chherchhuan sawm chu Israel faten rinhlelhna pakhat an neih zel khan chherchhuan khat zel a lak thlak zel kha a ni ta. A tawpah chuan pak a ti sawm zetin an rawn fiah ta. Pathian thil tih theihna ropuina a puan chhuah tawh kha Israel fate zawk khan a mak lutuk kha dinhmun inthlak kha Israel fate zawk khan Pathian thil tih theihna kha zu ring tawh miah lo va. Mahse kum 40 hnua Kanaan mite chuan zu hlau em em si a Pathian kha ring lotute khan Pathian kha an ring zawk a, ringtuten an ring ta lo zawk a nih chu chulai dinhmun inthlakah chuan. Chuvang chuan khang thil tih chi sawm te kha Israel fate zawk khan rinhlelhna hmang leh phunawina hmang khan an rawn hriat ta zel ta a. Aigupta rama thil mak chi sawm kha thlalera fiahna chi sawm hmangin Pathian kha engmah loa chantir an tum ta, Pathian a doh thei ta lo ta a ni. Chuan khang te kha nizan khan kan han sawi lang zuai ta WhatsApp ah khan a Bible verse kha kan han dah a, mahse vawilah hian hre hrim hrim ta ila kan sawi zau hman dawn lo va, kan lo ngaihtuah zau dawn i helai Pathianin phunawina leh rinhlelhna uirena a tih Hming ram vuah tak a hi. Exodus bung 14 chang sawmah khan tuipui sen kamah Pathian an ring zo lo a ni. Pakhatna. Pahnihna ah chuan Exodus bung 15 chang 24 ah Mara hmun kan tih tui kha hmunah khan an phun nuai leh ta phawt. An mihring thlirna zel khan ti lian a nih kha. Pathumna, Exodus bung 60 chang sawm chang hnih leh chang thumah Aigupta sabel an ngai, an phun nawi. An chhuahna ram an lung kham ta a ni. Chuan palina, Exodus bung 60 chang 20 ah Mana chungchangah thu nawi lo. Kha kha nakinah keimahni la enfiah zel tum ta ila kha nizanah a Bible chang te pawh kan dah tawh kha. Parukna, Exodus bung 70 chang hnih ah Rephidim hmunah tui in tur a awm loh avangin Mosia an rawn bei anmahni Israel mite khan. Pasarihna, Exodus bung 32 chang sarihah rangkachak bawng no lem an siam a, an bia. Pariatna, Numbers bung 11 chang khatah i Taber kan tih Taver tia hmunah khan thil tha lo tak an sawi a, chu chu Lashon Hara kan tih tawngkam tha lo an hmanna kha a ni ta a. Chuanin pakuana ah hian Numbers bung 11 chang li ah Kha an zinga hnam dang tel ve Erev Rav kan tih chi inpawlhsawp ho khan tisa chana an nei ta a, sa an ngen a ni. Tichuanin a tawp berah chuan Numbers bung 14 chang khat chu vawiina kan lo chhiar kha a ni ta a, mipui an phun nawi tih kha Pathian an ring zo lo va, an tap vel ta a, kha kha i thi turin min hruai te an ti a, Pathian khan han puh chhe em em khawp a, Aigupta rama an rum ngawih ngawih chung khan khalai hmuna Pathian an ring lo kha a mak an tih mawh ve bawk a. Mahsela vawiin kan khawvel hun kan hman mekah hian khatiang kha a chi dang deuh hlek hian rawn thleng ta sela, Pathian rin bung hlun dawp turna ah tawh hian kan lo phun nawi ve mai ang em tih hi a tawngkam tha lo sawi chhuah leh Pathian chhuah chhalh ai chuan ngawih theih kan rilru lo hel ru deuh pawh ni se tawngkam tha lo chhuak chhuah lo hrim hrim Pathian rin hnehna lampang han chhia hi kan insum tan a ngai dawn ta nih kha hei hian midangte a nghawng pawi thei a. Enthlatu mi sawmte report pek dik loh avangin Israel kum 40 chin kum 40 chin chung lam an thih phah deuh vek a nih kha. An thih phah vek te pawh ti ila pahnih dam a chu kan sawi tawh tho va. Chuvang chuan i helai bawr vela kan tihah hian kan sawi ang khan rinna thlarau danglam bik kan nei a pawimawh. Harsatna kan tawh rau rau a, engtinge kan hmachhawn, eng angin nge chu harsatna chu kan i Pathian kuta kan hlan ngam, eng chinah nge Pathian kan rin ngam. Eng angin nge kan sawi chhuah thin chu chu tih a kha keimahni kan zir chhuah tur. Hei kan khawvel hun kal chho dan kan han zir ta, a bawr tawh ang tih hi chu kan ring vek ta. Chutiang a nih chuan he ram tiam luhna tura fiahna nung ber hi a lo thlen a ngai dawn ta a. Chutiang hunah chuan keimah ngei pawn ka mamawh ngawih ngawih. Tichuan ka unaute pawh hian in mamawh ve ngawih ngawih in ka ring. Chu kan luh dawn takah chuan kha chen kal tawh si mahse luh dawn tep a, an han tuhlum leh tur sia kha an na ngawih ngawih lutuk a pawi vawng vawng a nih chu. En lo tur an en a, ngaihtuah lo tur an an ngaihtuah a. Hmelma chakna an en a, Pathian chakna zawk enna chang an hre lo va. Anmahni a rinna aiin rinhlelhna zawk an vul lian ta, chu taka chu a pawi ta nih chu. Chuvang chuan hei hi inngaihtuah chiang ta ila, rinna kan tlak chhan deuh te chuan midangte engtinge awm an awm ang leh tei kan tei kan tei keimahni kan buai kan buai mai nih chu. Pathian in a enkawl mai ang chung ho chu. Rinna kan tlak chhan poh leh kan nun hi buai ngaihtuah hi tam duh a ni. Le, tichuan khatah khan thil pakhat zir chhuah leh lawk ang. Pathianin ramtiam a lut tura tih laiin an hel a. An phun nawi an lungawi lo va, Pathian chu misual ber chuan an chunga thi tura anmahni hruaitu leh bumtu ang an ngai ta. Tah chuan Pathian an rawn lang ve phun mai chu thil an ti dik lo tiin in hre chhuak leh si a, an thil ti dik lo chu thil dik lo dang hmang bawkin siam khat an tum a, Mosia'n han bei suh chho suh u tia an han bei lui leh ta nih chu. An va han luhlul ve rem rem tak e aw. An lo vaw thlurum mai nih kha. Enge chu chuan min zirtir a tu? Thil kan tih dik lo hi thil dik lo dang hmang bawkin siam that kan tum tur a ni lo. Pathian thu kan awih tawh lohna Pathian hremna kan tawh ang chi ti mai ang, Pathian hremna tur lo kal tur kan hriat a hi. Keimahni ngaihdanin siam that tumin kan phe vel tur a ni lo. Ngaihdam dil mai tur kan ni. Hei taka hi Teshuva kan tih awmzia kha a ni ta a ni. Teshuva chu inchhir, sim, kir leh kha a ni ta huama chu. Mahse mi a inchhir tak tak chuan Lal Davida inchhirna te kan hria. Lalpa kutah ka ti lut phawt mai ang a, mahna tih tim mi ti rawh se ti chhiarpui a nei a tih sual lai khan. Chutiang chu nih Pathian ringtu dik tak inchhir ta tak te chuan an thil tih sual hi tlan chhiat san an tum lo va, an thil tih sual man hi tawrh an huam thin a, Lalpan a duh duh danin mi tawrh tir sela, chumi hnuah min ngaidam ve mahna tiin Pathian kut an ti lut thin a ni. Mahse keini chu kan ni lo, thil kan tih sual chuan a thup nan sual dang kan ngaihtuah a, dawt pakhat kan sawi chuan dawt dang panga sawi a ngai an tih ang chi deuh khan a lo ni thin ta a nih chu. Hetah hian zirfiah tur kan nei a, thil tih sual siam that theih loh kan sawi tawh thin. Entirna pakhat kan sawi anga, nula pakhat chu a pan pasal a nei rih suh a tia, chu nula chu a lo ler ve bawk sia, a pa phal lo chung pasal a nei lui ta. Mahse rei pawn in nei lo, pasal chuan a ti re thei ta em em a, kut a thlak thin a ngaihzawn te nei sen a, a tawpah chu nula chu a inchhir em em a. A pa zirna a lo pawm lo kha, a thuai lo kha a inchhir a ni. A lo kir leh a pa hnenah chuan, mahse a pa hnena lo kir leh vang khan a thil tihsual man a tawrhna kha siam khat thei a ni tawh lo. Khatiang deuh khan thil tihsual siam khat thei tawh lo, inchhir a sim a siam khat thei tawh lo tam tak hi a lo awm tawh a. Chumi nghawng leh chu kan ter lo tul thin. Chumi dinhmunah chiah chuan ringtu leh ringlotu bawk chuan danglam leh thin. Ringhleltu chuan Pathian tih lawm tumin ama remruatnain a phe vel thin a. Ringtu erawh chuan Pathian kutah ka thulut phawt mai ang a, amah tiin min ti rawh se a ti ta a. Tah chuan a chunga tawrhna lo thleng te a lo pawm thiam a, Pathian a ring tlat a. Ringhleltu erawh chuan kha thil ka siam tha fel a inngai a. Pathian hian a ngaihdam a dil han tawp ah ngai a, a hnu kum hnih kum tum hnuah chungah thil harsatna lo thleng a, Lal a thil tih nghawngah khan Lalpa ka tinge hetiang ka chunga i thlen tir a tia Pathian a chhuahchhal leh thin. A zahthla lutuk ringawt khatiang ah kha chhuahchhal ngam tur a ni lo, a tihsual rah sengah khan Pathian khan mawhphurhna pakhat mah nei lo a ni lai nula pakhat kan sawi tawh ang khan nula pakhat khan ka pa ka tinge ka pasal min vuak tir nga tinge ka pasal min then tir te rawn ti leh ta thung sela. Chutiang chiah chu ni, mihring kan nih lai hian Pathian hi a dik zawk zel a, mihring hi kan dik lo zawk zel a ni tih hi kan inpawm ngam a ngai ta a. Chuvang chuan kan thil tihsual te siam that nawn, thil dik lo bawk hmanga siam that tumna hi Pathianin a duh lo. Ramtiam a lut tura a hrilh laiin an lut duh lo va, in lut lo vanga tih hnuah luh an tum leh mai si a. Kha mite ho han khilh zia kha i ti mai teh ang. Pathian tan hi chuan zu deh kawr kawr mai kha chak awm deuh tur kha ni hrim hrim a ni. Nufel phei chu ni se thin a rim hma ngawt in ka ring a, kuzung chu ram hmuang a ti hian maw ka ti ang si deuh khan aw an luh lul ve a ni. Amaherawh chu khang te kha ih Rom leh Khatana tirhkoh pawl lo sawi angin kan tan min fuihtu entawn tur eng nge min hriattirtu te Hebrai leh Khathana rawn sawi angin khang ho kha ram tiam an lut lo va, chuvangin hlau ta che u min rawn tihna leh tirhkoh pawl an Korin leh Khathana te pawh Kan an awm ang kan awm ve lohna tur khan i kha kan tih loh tura kha tirhkoh pawl an min rawn hrilh bawk ta a nih chu. Tichuanin kha kha i ramtiam an luh buai chungchang vel a ni ta sela. I helaia Numbers bung 15 chang 15 leh 16 ah khan. In thlahte thleng atan mipuite leh hnam dang innena awmte tan pawh dan ang khat chauh a awm tur a ni. Lalpa hmaa hnam dangte chu nangmahni ang chiah an ni ang. In tan leh inhnena hnam dang awmte tan dan hmun khat leh tihdan hmun khat chauh a awm ang ti rawh, tih khan a sawi ta a. Helai han ngaih mai chuan khawvel mi zawng zawng te hi Torah zawm tura zu phutna tawngkam niin a chhiar mai theih ta. Mahse chu chu a ni lo va, hemi hi entina Gentile mi chuan hei hetiang ang chi puan hmawr fem kan tih ang chi te ih Pathian kut leh hun biruat lawk te emaw, mezuzah kan tih kawngka lu chunga kan tar te emaw, khang ang chi te kha va ti ve lo mahsela Pathian dan bawh chhia kan va phut na tur na chhan tur a ni lo a ni. Hei hi hei kan sawi fo tawh thin a, Pu Darika pawn a sawi ngun a, kan han Israel tirh chuan Sentel zawng zawng te hi dan bawh chhia misualah kan ngai a tih kha a awm mahse tunah erawh chuan kan thlir dan a dang ta a, anmahni fuia tichak tur leh an tan model ni turin Pathian hian min lo ruat zawk hi lo ni ta a. Tah chuanin Israel te chan a va tha awm ve, a va hahdam thlak bik awm ve kan ti ni maithei. Mahse Pathian kawnga thu kawnga sawi zel nasat tawk lo apiang chu a tawpah khawvel rorelna leh sakawlh kan tih khan tlukna nasa dawn ve thung a ni. Zentela hian mi tha tak tak Pathian laka rinawm bur tur an hriat loh avanga Pathian dan leh thupel a zawm thei lo hi an la awm ve zel. Chung chu ka ka lo ngaihtuah buai ngai lo Pathianin a ngaihtuah ang. Hei sawi ang khan mihring mihrinna phei chuan kei ai mi tha hi ka hmu hnem em em a ni. I ti mai teh ang rilru tha bawk si, thil phal bawk si, mi rethei te hnena thil pe nasa leh tiang khan Pathian pawh a thei ang tawka tawngtai Bible zir peih mahse zu pawh chi lo tam tak an awm ta. Chuvang chuan helai hi tawi te khan an zir zui leh lawk ang a. Hemi chungchang bikah hian ih a rawn ziah dan a inzinga hnam dang awm a tih khan thil pahnih kan hriat a ngai ta a. Ih kha tih laiah khan khami chungchang a sawi dan pakhat a awm tur a ni tihah khan khami chungchang sawina bik kha a thupui pawh han en ta ula, inthawina chungchang, biakbuka inthawina chungchang a ni. Biakbuka inthawina tur chungchang Pathianin fel takin a duang a, Gentile pa rawn inthawi ve ding lo kal tawrh tawrh sela, puithiamte kal tlang lo leh Pathian duh dan ang ni lo khan a ti thiang lo va. Tah chuanin biakbuk amaw temple amaw inthawi ve dawn a nih chuan inthawina serh leh sang dan zawng zawngah kha A zawm ve vek tur Pathian thupeka kha pakhat mah a bawhchhe thiang bik lo va ni. Kha tih kha kan hriat hmasa phawt a ngai a. A pahnihna ah chuan khatih laia inzinga hnam dang awm tih a kha Hebrai tawng khan GER, ger tih a ni ta nih chu. Chumi chu hei hun an kal chho zel a, hei tawngkam chungchang ah pawh kan han sawi fo thin tawh ang deuh khan Apostle te hun laiah chuan kha Hebrai tawngkam ger tih a kha Hei a Juda hnam ni lo hrim hrim, Israel hnam ni lo hrim hrim, a zet hnam dang zawng zawng sawi nan khan an hmang deuh tawh a, chu chu a hnu zelah pawh hman chho kha a ni ta. Mahse heti hun laia Israel fate ho hun laia hman thin dan angah erawh chuan Israel fate zinga hnam dang khawsa chu Israel-a saphun tawh proselyte kan tih ang chi, saran phun luta ser leh sang zawng zawng te rawn ti tawh sawi nan chauh khan khang hnam dang kan tih kha an zinga hnam dang tih tawngkam a kha hman a ni thin ta nih chu. Chuvang chuan khang ang chi kha chuan Israel te Pathian be duhin entir nan Ruthi kan sawi ang te, Israel a saphun lut kan tih ang chi kha. Khatiang ang chi khan kha dan pakhata kha an tawng tur a ni ta a. Chuan kan sawi fo ang khan Torah ah hian dan pakhat a ni ta Torah hi. Mahse chumi chhungah chuan thupek hrang hrang kha 113 a awm ta a. Dan pakhat hnuaiah thupek hrang hrang 113 a awm ta a. Chung thupek hrang hrang 113 te chu Gentile te kha va bar va bar lui ve tur an ni lo ta a nih chu. Chung 113 te zingah chuan kan sawi tawh ang khan tih loh tur 365 leh tih tur 248 a awm ta a. Mahse chung tih tur zawng zawng te pawh chu kha Shavuot-ah pawh kan ngaihthlak tawh kha. Puithiam tih bik tur te, sipai tih bik tur te, hmeichhe tih bik tur te, Lal tih bik tur te, lo neitute tih bik tur te, an tih loh tur te tih khan then hran vek a nia. Mi pakhat tan hian thupek hrang hrang hi zawm kim theih hi ni lo a, zawm kim tur pawh ni lo reng a. Mahni zawm loh tur chin lo va zawm ve phet tum chuan a bawhchhe ta zawk a nih chu. Kei min ran in puithiam zawm tur lo va tih ve phet ka tum chuan ka bawhchhia a ni. Khang tiang khan Pathian dan leh thupek te chu en chian chuan a chhungah hian khawngaihna hi a lo awm chho zel leh mihringte min tun nunna tur leh sawi zawina he khawvel chhe tawh taka kan himna tur ei leh in te pawh hi nia lawm. Natna hrik Pathianin khawvelah a la rawn pung tial tial dawn tui lian hnuah boruak a chhia a, bacteria leh virus kan tih ang chi te, parasites kan tih ho te tam tak a la rawn awm dawn a. Chung hunah chuan i taksa in. Natna hrik do theihna, immunity, chak tak a neih theih nan i taksa enkawl uluk la, ei tur ka ti ei la, ei loh tur ka ti ei lo ang chu tichuan hnam thianghlim in lo ni ang maw? Hnam hrisel, hnam thianghlim, hnam fing in lo ni ang. Kan sawi fo ang khan finna hi chu nu in naute pai lai atanga a thluak in siam chho hian a lo bul a lo tan daih tawh ta a nih chu. Chuvang chuan ania music te an ngaihthlak tir thin a, nu in nu nau pai pawn piano te a tum a, sangha ten ei nasat ang khan. Le kan sawi zawk a chu hnam dang te pawhin thlarau lamah ni lo, Pathian dan leh thupek kha he tisa thil takah pawh hian malsawmna a ni, a dik a ni tih an lo hmuh ve theih nan khan Pathian khan thil dang tak kha a pe a. Khang bakah khan ei leh in pek danah khan kha zawhna zawh miah loh tur, thupek zawm tawp tur tiin an sawi ve tho va, a chhan an hre diak diak lo va. Mahse thiamna sang zelah science in a rawn hmuh chhuah thenkhatah chuan tisa tak tan hi a lo va tha em? Taksa ah khan natna hrik dona chak tak an lo nei lawk tlat khang ar te khan. Chutiang chuan khawvel hi a la chhe tual tual dawn a, virus chi thar te, bacteria chi thar te an la chhuah zel dawn a. Chung hunah chuan khawvel hnam dang ten he khawvela Pathian hnam thlan te chu entawn tlak an ni, Pathian kaihhruai ni a tha a ni tih te an rawn hmuh fiah theih nan heng te pawh hi tisa tak pawhin a tangkai em em a. Chuvang chuan Pathian chu fair a, Gentile miin Pathian dan leh thupek hi theih ang tawk a zawm ve hian Pathianin malsawmna thupek zawma malsawmna hi a pe lo thiang lo. Chutih rual chuan Israel miin a zawm loh chuan Pathianin hremna a sawi kha a pe lo thiang lo tawp. Chu chu dikna leh felna awmzia chu ni ta a nih chu. Chuvang chuan Gentile te kha barh luih lampang ni lovin Pathian dan leh thupek te kha awmze neia an zir chhoh theihna tur atan kaihhruai ve zawk tur a ni a. Kan sawi ang khan a vaiin an zawm lo, mahse zawm chin chu nei ve tho a ni. Yeshua Messiah ringa Yeshua Messiah zirtirna ah hian kan sawi ang khan Messiah tura tam tak hi thinlung lam atanga zawm tur tisa lang chhuak tur hi a awm ta a. Ui leh suh tih thupek kha ui leh lova a thinlung pawha hmeichhe ngaihchakna a lo awm a, a lo hmeh mai thin chuan thu zen tela chuan chu thupek chu zawm tha em em a kan lo tluk lo daih mai thei ve bawk zin kha a awm ta a. Le, khatah khan kan sawi tawh ang khan va inbarh lui dun ni lova, tikawta thil ti a Jerusalem inkhawmpuiah khan tehfung hliam ber pali an zen telna an kalsan a an zawm hmasak tura kha an rawn siam sak ta a. Pakhatna chu milem biakna thil bawlhhlawh ei loh tur a ti ta a, pahnihna chuan inngaih loh tur, pathumna chuan sareh hlum ei loh tur a ti ta a, a tisana chhuak ei tur satal khan hei thangawk, nghawng a awk te pawh i nen chu. Palina ah chuan sathi sen ei loh tur a ti ta nih chu. Hei hi sathi thun kan tih ang chi te, ui battery kan tih te pawh huam chho thei ta a. Heng te hi chu an ei nih chuan kan zir tur a ni Apostle te thu leh hla ang hian. An ei kan hmuh reng a kan zir si loh chuan maw thiam loh kha kan chang thei ta a ni keimahni khan. Khang Apostle te tehfungah hi chuan hei chu a chiang vangin kan hre ta a. Tichuan i khang hun laiah khan Apostle Jentail kohhran khan a ding lova Apostle te kohhran kha a ni ta a, chutah chuan Jentail ho ten an Jentailna zawng zawng hlip thain Pathian thu rawn ngaithla ve thin ta, an Jentail sakhuana zawng zawng. Chumi chuan Apostle te chuan tih tur hliam ber parin lo tuk ta a nih chu. Aw tih tur leh tih loh tur i ti mai ang aw a nia, tih loh tur zawk a nih chu ber a na, loh tur loh tur tih vek vek hi ni ta. Tih tur hi la tuk chhin lo, tih loh tur an sim phawt a ngai nen ti. Tah chuan chumi tehfung atang chuan kha Mosian khawp tinah tlangau puitu nei a, Chu chu chawlhni tirin an chhiar chhuak thin an tih ang khan an lehkha thawn tih loh tur an hrilh a kha an chhiar chhuak ang a, chutah chuan Zentail ten an inkhawm ve thin tih kha kan hmu thiam ta a nih chu. Zentail te chuan an inkhawm ve a, Apostle te an lo chhiar sak ang a, lehkha thawn kengtu Paula te hovin. Tah chuan Parasa an zir ang a, zawi zawiin Torah ramah khan an rawn hre ve dawn, an rawn hre chho vel a. Chuvang chuan vawiin ni ah hian keini pawh hian awmze nei hian va do bur ang chi te nih chuan min lo do let dawn ta a, tichuan Torah hriatna kawngah khan kan zirtirna kha a ti ping vek dawn ta a nih chu. Ka vang ang fin thiam te a ngai a, tin va hmangaih thiam te pawh a ngai ta a, maw Myanmar hmangaih rawh, inzinga hnam dang te hmangaih rawh tih thupek kha min la pe hrim hrim tho ta a ni Torah huang chhungah hian. Engemaw lai lak vung vak hi hlauhawm ta a ni. Tichuanin Apostle te zirtirna ang chuan Torah te chuan hmel hriat chho veng a, an tih tur chu kha Apostle te zirtirna atang khan an hre chho hret hret dawn tihna a nih chu. Hei hi a fiahna kan nei ta a, Bible an tel ve tak loh. Kum zabi khatna Apostle ten Gentile ringtute hnena lehkhabu an ziah lehkhabu te an ziah Didakhe tihah chuan Gentile ten Torah hi engzat nge an zam veng a tih chungchang hi a rawn sawi ta a. Chuta Didakhe bungruk chang hniah chuan Lalpa nghawngkawl Torah zawng zawng chu i zawm thei a nih chuan mi famkim i ni ang a, nimahsela a zavai a i zawm thei lo a nih pawhin i thei ang tawka tam zawm zel ang che tiin. Jentail te chu an fuih ta a nih chu. Chu chu Jakob-a lehkha thawng lam kan en a, pakhat zawm loh chuan a vai bawh chhia ang a ni tih kha a rawn sawi ta si a. Chu chu ringtu i Yeshua Messiah ringa piang thar tawh ten Israel mite chuan zawm chho zel a pawimawh zia a fuihna kha Jentail te khan tansanah khan a pakhat kan bawh chhia kan zawm thei si lo va, zawm loh vek mai tur. Messiah ringana tawk mai an lo ti ve thung ta a. Khatiang ang ni lo khan nun kawngah te, he khawvela khawsakna ah te kan sawi ang khan mimal chhandamna ni tawh lo, ram leh hnam in malsawmna dawn theihna tur atan te chuan Pathian Torah tluka hlu leh malsawmna van atang lo thleng thei hi a awm lo a ni. Israel-ah kan hmu vek. Khutiang khawpa development thang chak maw kan sangzak aw 48 May ni 14 ah Independent ve chauh a nia. An la rei loh zia hi mahse tunah hian khawvela a sang ber ber te el phak hian a rawn kal chho leh ta. Chu chu an insiam tha ve Pathian in mal a sawm ta nih chu. Engpawh ni ta sela. Khang tiang khan Mizo an ni aia ram tha leh zual nei ruah tui dawng tha te hian Pathian dan a thupek hian zawm dual dual thei tawi la. Mahse zawm dawnin khawp eng nge niang ram leh hnam Pathian thu ang chi hi kan la hre tawk bawk si lo mimal chhandamna Pathian thu ah kan la buai tawk a. Chutiang chu ni chhoh zel avang hian tih ngaihna kan hre tawh lo va, ram leh hnam damna tur zawk hi chuan ih Pathian tui vuan dik ilang chuan ram leh hnam a dam hunah chuan mimal chhan damna changtute kan hlim anga missionary tirh chhuah te ngai lo ang khawvel kan rawn hmung a, a rawn hre mai dawn a ni tih kan Pathian tih hi intodelh nen intodelhna nen Pathian malsawmna hi a takin a model ang hian khawvel hriatah tarlan tak ni tawh sela hi hi ka ti thin a ni ka nghah del ngawih ngawih a ni. Tunah hi chuan kan buai tawh tih dan tur hi kan hre tawh lo a ni. Kan a inthlang leh dawn chho a, hei a engtin zel awm ang maw? Le engpawh ni ta sela, kan sawi ang khan Jentail ringtute hian he Israel hnena Torah thupek zawng zawng hi mi nawlpui zawng tur pawhin an lo ti tawk lo a nih pawn kan sawi ang khan heng i puan hmawr fem chit ang chi te, mezuzah kan tih ang chi te emaw, tefillin kan tih ang chi te emaw, keini pawn kan la ti vek lo chung chu an lo ti lo a maw, Sabbath an lo la serh tawk lo a maw? Pathian kut leh hun biten a hmang lo a nih pawh khan Pathian dan bawh si hi kan lo va puh ve tur a ni lo a ni. Thu tak inzirtir tur hi chuan a tak tak a luhchilh a ngai a, chutiang a luhchilhna kawnga chu a la awm lo em a ni Zentel, tuna kan unau Zentel te kal dan nawlpuiah hi chuan. Chuvang chuan fing thiam taka he Zion Ministry zirtirna te hi an lo dawn theihna tur zawnga te hi kan zawnpui zawk hi pawimawh a, chuvang chuan Pathian dan leh thupek kan zawm hrih lo a te intihtheihna an hman pawn e zawm turin a phut hleinem se u. Zawm vek tura phut hleinem chu engemaw zat chu in zawm tho ram ti khan tiin an zawm chin leh an zawm loh chin te pawh kan hrilhfiah thiam kha pawimawh dawn ta a ni. Engpawh ni se ih kan sawi ang khan mila te pawh la ti ve lo ang mahse dan bawhchhiah va ngaih kher loh tur Apostle te chuan a tam thei ang ber zawm se an thana turin duhsak mahse an zawm thei a tam thei ang ber an zawm thei lo nih pawn pahnih khat tal an zawm pawn an lawmpui a nih chu. Helai mi Jentail te hian a ti lo tur tia sawi pawh kha Noah dan pasarih kan tih te zinga tel ni bawk, Torah ah pawh tel nghal ni bawk a kha ni ta nih chu. Chu chu kan hre dawn nia. Tichuan Apostle te zirtirna ah kha ih a lo pawlh lo ta hret hret a. Kum sang hnih chhungin Jentail Kristian chu denomination hrang singli sangli chuang a chhuak ta a. A sing nga dawn tawng tunah hian hemi Eng nge niang sorkar a in register kher lo hi tam tak an la awm ve avang hian chutiang chu ni chho tak avangin a dik ber eng nge ni kan ti chuan khang apostle te kalpui dana leh Torah lak khawpa kha a dik lo thei lo a nih chu. Hei hi kan zu hriat chian a, keini pawhin apostle te anga dawh thei taka i keimahni leh keimahni inkar chu hran kan Jentail unaute chungchangah pawh dawh theihna nen Thiam tak maia an Torah zawm chin te hrilhfiah a, an la zawm loh te pawh hmasawn zel tura kan fuih thiam kha a pawimawh zawk dawn nih chu. Chu chu Apostle te zirtirna kha a ni ta a ni. Tichuanin, kha hetah bung 15 kan han kai chho ta a, Israel fate chu an puan hmawrah fem awm tur khan nichinah khan Shema ah khan a pathumna khan kan sawi ta, kan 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 tawngtaina khan kan hmang ta a. A fem siam tur leh hemi an en khan, I Pathian laka an ui rehna te, thupek an awm awih lohna te kha an theihnghilhna tur atan khan a rawn siam sak ta Pathian khan chu fema chu. Chu chu kan han tawngtai rual phei kha chuan, tawngtai rualna kan han chhiar phei kha chuan kan parasa lo ni bawk nen khan rilru kha a khawih em em mai ta a. Chu chu an mitin an en anga ti ta a, khalai mit a va en tih lai taka kha kan chhinchhiah tur a pawimawh ta a tawng bul lamah hian. Hei Evi khan thing rah kha Mit la tak leh ei mi tak, mi ti fing tura i ei it awm tak ang khan a va hmu ta. A mit khan a hmu a, a va thlir ta nih chu. Chutiang deuh chiah chuan Pathianin Israel fate hnenah ram enthlatu turin va tir la a ti a, enthlatu a sawina ah khan va enthla sawina hi thil tih sawina ah chuan Hebrai tawngin tur tih a ni ta a ni. Tur an ti ta a. Chumi chu engin thing a va thlir a va melh ang deuh te, Israel faten ram an va thlir, enthlatu ten ram an va thlir nen khan a in ang ta a. Tichuanin khami kha Numbers bung 15 chuang 38 leh 40 ah khan In mit la zawng um a in awm loh nan tih thu a rawn sawi ah khan in mit la zawng um a tih a, in mit la zawng in va en, in va en thlak tih tihna ang deuh leh chu leh din dan tur pangngai ah chuan in mit la zawng in en thlak, en thli thlai loh nan tih khan tur tho a ka hmang leh ta a ni. Ram va en thli thlai turin tir rawh, tur a hmang ta mit a va en. Tichuan hemi in en khan Pathian thupek in zawm ang, in mit la zawng kha in en tawh lovang tiin tur a rawn hmang tho ta a nih chu. Chuchuan eng nge awmzia kan tih chuan mit hi thlemna kawngka, kan thinlung kawngka a ni. Mit chuan a hmu a, thinlungin a lo chak a, tisa in a lo bawhchhe ta thin ta a nih chu. Chumi taka chu enthlatu ten milian an va hmu a, an thinlung a zam a, Pathian an ring lo ta. Chu mita thil hmuh a zir khan kan thinlung hian thutun a lo siam ta zung zung thin ta a. Chung zawng zawngah chuan Pathian khan in ui reh lo nan tiin a sawi ta nghe nghe kha a nih kha. Evi ang deuh khan. Tichuan tisa chakna mit leh ina thinlung thunun thei lohna chuan kan nun phung hrim hrimah hian chhiatna a thlen thin ta a ni. Israel fate tan chuan a Jentail tan a pawi lo a, kan tan a pawi tlat mai nih chu. Thil thenkhat hei chak ai te hi a tui ang reng a, ei thiang lo. A bapui lian tha deuh phei chu kei ka la lawm riau mai a, ka la khawih ka la khawih thin a, ei chuang lo hian ka lawm ve rih. Ka la palai phei chuan ka chhiah tha lian a si. Sak ai maw? Tin a bapui kan lam tir duai mai a, fit khat hi ram ting lo deuh hret a nih chu bapui mahni khan lian teh mai nia. Sak ai lawm hrim hrim, naupang te atanga ai aw chhiah thin hi ka nia. Kan tih chu en vung vung chuan i ta awl thei sawi tumna a nih chu. Khatiang khan maw nula sexy deuh pawh en vung vung chuan i ta awl. Leh thil dangah pawh sum leh pai thianghlim lo te pawh an mitin a hmu a, an thinlungin a ngaihtuah zui a, ei ruk dan tur an ngaihtuah a ni sap ta a ni. Thil reng reng khan ka tiang ang chi kha mitthi min titlu hmasatu hi lo ni thin ta a, chuvang chuan lam i mit in a tihtu chuan kher chhuah la paih daih lo tih kha mit pawimawh zia, mit ven that pawimawh zia zirtir nan Yeshua Messiah khan a lo hman tak chu a ni. Tichuanin tisa chana mit leh in a thinlung lakah mihring te venhim kan ni theihna tur atan chuan chu puan hmawr fem a a hmawr a fem awm tur hemi chit zit kan tih kha siam dan tur khan thu pe ta a. Tichuan he thil rim rim hi kan sawi tawh tho a kan sawi nawn leh lawk anga hemi thupekah khan 113 a awm kan tih kha a ni ta a. He chit zit kan tih hi a number hlutna belhkhawm hi 600 a ni ta a. Tichuan hetah hian hrui riat a uai ta a. 608 a ni ta. Hetah hian suihbawk panga a awm leh chiah ta. Chumi 608 a kan belh chuan 613 a lo chhuak chiah ta. Hei hian Pathian dan leh thupek ai kha lo awh ta a nih chu. Chuvang tak chuan a ni kan sawi fo tawh sawi nawn loh theih loh chu. Samari hmeichhia in a puan hmawr chauh pawh dek mai la tih khan helai hmawr kha Pathian dan leh thupek a rawn vuan leh a. Samari hmeichhia kum 70 thi put tawh chuan Israel bawlhhlawh tawh entir si a hnam 70 te. Chung ho tana dam lehna awm chhun chu Pathian dan leh thupek han vawn zeuh khan rinna nena han vawn, Messiah kal tlanga rinna nena han vawn kha damna thianghlim lehna kawng awm chhun a ni tih kha a lo entir a ni kan tih tawh kha a ni ta a. Chu chu vawiinah hian helai puan hmawr fe mai chu sawi lan lo hi ka ui thin em a, kan hriat tawh hnu mah ni se kan sawi lang nawn leh a nih chu. Tichuanin Messiah pawh khan kan sawi tawh khan hemi hi a siam ta a, chuchuan a thinlung zawng zawng a tisa duh zawng aiin Pa mi tirtu hna hnathawh hi he khawvela ka lo kal chhan a ni, mi tirtu duh zawng ti turin ka lo kal a ni a ti ta. Hetah hian thil pakhat kan sawi luk ang a Messiah chu ina kawngah hian kan tlin tur tehfung sang tum ni si hi. Messiah anga thil ti thei leh ropui mitthi te kai tho thei, damlo te ti dam nghal thei, eitur te ti pung thei, Khatiang kha ni ta ila, kan thil tih theihna hi keimahni tan nge kan hman ang, pa ropuina tur atan kan hlan let ve thlap ang tih kha inngaihtuah ngai ta a ni. Chu chu tirhkoh Paula'n inthawina nung leh thianghlim leh Pathian awm ta ni turin inhlan ro tih awmzia, living sacrifice awmzia chu a ni. He khawvela nunga rawng a bual lai khan a theihna zawng zawng a thil tih theihna kha pa tan a hlan ta. Ama pualin pakhat mah a hmang lo va, ama puala hmang turin Setana khan lung hi chhangah chang turin thu per a rawn ti ta a nih kha. Chu chu a ni kan entawn tur chu ni. Tunah hian chu thil tih theihna chu min pe ta se Pathian hian chawp leh sil hian advertisement kan ti chhuak nghal ang em? Hetah damlo kan kai tho thei ta, pakhat kai thawm an nuaihsawm nga an tiang a ti rawh. Tah chuanin a zeng pawh kan ti dam thei, AIDS vei kan ti dam thei, cancer lo kal rul e. Kan ropui vet vet ngawt ang, khawvel kan chen nasa hem hem ngawt ang, mahni ngei pawh kan inti dam zel dawn ta nia. Mahse chutianga thil tih theihna nei Messiah anga pa ropui nan atan hlan let duh lo chu ni ila, khatianga pali panga kan awm chuan kan indo nghal ngei ngei ang, kan ingeih miah lo vang. Chuvang chuan a lam Pathian ram lut tur atanin Pathianin kum sang ruk chhung hian he dan leh thu pek zawm thei tur vanram citizenship nihna pek leh thei tur hi a rawn zawn ta a ni. A dan leh thu pek duh a, a dan leh thu pek kan zawm hian a entirna chu Pathian kan hmangaihna ama hnenah kan inpe tawp e, kan in surrender e tih e kha a entir ta a. Chumi duh lo tu chu van Pathian ram lei thar leh van thar khawvel lo la awm leh tur tih kha ni seng a Hebrai lehkha tunah khan a inziak teuh mai ta a. Chutah chuan lut dawn pawh ni ta sela. Khawvel lo thleng leh tura chanchin kan sawi chu van tirhkoh te thuhnuai a dah lo vete tih kha Hebrai lehkha tunah maw? Chutah chuan thil tih theihna nei chu lut taila mahse Pathian dan leh thupek zawm duh lo chu mi awmzia chu eng nge? Mahni Pathian hnena in tlu lut duh lo, living sacrifice a inhlan duh lo tihna a nih chu awmzia chu. Chutiang chu ni ta sila kan indo leh kan indo buai leh buai buai anga hei kan theology lar tak mai van indona Lucifer-a'n vana buaina chawk chhuak a Michael a leh hoten an do a tih ang khan buaina kan chawk chhuak leh dawn tho tho. Tun thil tih theihna nei miah lo chung pawh Pathian dana thupek Pathian hnena intulut duh lo kan nih chuan thil tih theihna mahni puala kan neih hunah chuan keimahni tan kan va hmang nasa dawn em? Kan chi leh khuang leh kan chhungkua te kan invur anga tah chuan inngeihna leh inhmangaihna a awm thei lo vang. Mahse Messiah ngei ngei chu a takin a rawn entir ta a, a thil tih theihna zawng zawng chu pa rawn bawl nan a hmang ta vek ta a. Tunah hian inzawk ta ila, chu thil tih theihna chu pek tlak hi ka ni tawh em Pathian lak atang hian hei thil tih theihna te kan la kan sawi a. Keimah hmasial thin, duham thin, nawmsip bawl ngaihna thin, mit chakna zawng um, thinlung ina it zawng um a tlu nghal zel mai mi ka nih chuan pawi hi ka tawrh nasa lutuk dawn. Chuvang chuan pek tlak ka ni lo chu thil tih theihna chu. Chuvangin vawiinah hian he mit vel fimkhurna Pathian dan leh thupek Pathian hian a mite mihringte hian an thil tih theihna leh an duh zawngah hi ama hnenah an hlan let dawn nge dawn lo tih hriattirna tur atan hian thil dang engmah hmang lo a dan leh thupek hi hmang a ni. Chu chumina zawng chuan Pathian a hmangaih a ni tih kha Johana min hrilhfiah alawm. Bible vek hi min hrilh alawm. Lalpai Pathian hi thinlung zawng zawng in hmangaih tur tih pawh a thupek zawng kha alawm hmangaihna lantirna tur chu. Chumi lo fiahna dang leh tehfung dang Pathian in a nei bik lo khawvelah hian a tap nasa em tih te kha tehfung a rawn hmang dawn miah lo a nia. A lam nasa em tih te, a inbin nasa em maw khan tiang khan thawh lo a pe tam em tih ang chi zawng te kha a hmang dawn lo. A dan leh thupek in a keng a hmang vek. Thawhlawm pek dan tur te, amah hmangaih dan tur te leh thenawmte hmangaih dan tur te pawh a ziak vek hetah hian ti tur leh ti loh tur te. Chumi kan tih loh chuan Pathian hmangaih ah min pawm dawn lo a, living sacrifice ah min pawm dawn lo ta a, Israel kawng chu khirh hle mai. Mahse Zentel tan tluk a awl dawn lutuk a ni chu chu rorelna hmunah khan Zentel phei chuan a awm lo lehzual ta a nih chu. Heng kan hriat chin tak ngial pawh la hre lo te phei hi chuan a awm lo lehzual ta a nih chu. Chuvangin, va India hian Pathian laka tulut turin he kan zirlai hian kha rinna te kan zir a, tawngkam tha lo hman pawizia mahni chunga chhiat a thlen theihzia te, tin, dan leh thupek zawm chungchangah zentel te kan thlir dan tur te, tin, Pathian nena kan intu luh theihna tur atana kan mit ven fimkhurna tur atan hemi Pathian puan hmawr fem thupek 113 kan vawn kha kan damna tur a nih na chungchanga te, kan thinlung suangtuahna. A thianghlim a pawimawh zia te, thinlung kawngka ni ta mit kha kan mithian Pathian thu hi a thlir tlat chuan thinlung chu tlu dawn lo. Chu chu ni Messiah Torah kan tih thinlung atanga Torah zawmna lo chhuah chhuahna tur zela kawng a chu ni ta a ni. Chu chu ni vangin chung anga thuawi duh lo leh hel hmang thin uire te chu Pathian ramah an lut lova, enge ram tiamah an lut lova, Joshua a chawlhtir hnuah pawh chawlhni a chawlhna la awm ta fo a tia Hebrai lehkha tan bung ni-ah khan kan va chhiar tel ta chiah lo a, mahse bung thum nei khan a inzawm phei ta a. Chu chu keimahni min vaukhana a ni ta a, chawlhna kan lut mek a ti leh si a. Awmzia chu Pathianin a chawlh hnuah a enge Joshua a chawlhtir hnuah Pathian thu pek angin chawlhna tur a la awm cheuh a ti ta. Chumi chu Messiah kan rin hnuah chawlhna tak tak Millennial Sabbath-a kha an rawn thleng dawn a. Chumi kan pannaah chuan tupawh Pathian ringtu chuan Pathian tih angin Sabbath a serh ve thin a rawn ti ta zawk a nih kha. Sabbath serh lohna chhuan lamah a hmang lo ta a. Chu chu kan parasa huam pawnah kan sawi chho hlek a. He Bible tan ziaktu hian khang thaihar a tuhlum ta te chanchin ka hre reng a, hlau a, Pathian hnenah a zawng zawng a tulut turin thu min chah ta nih chu le khang zawng kha vawiin kan commentary chu ni sela, Pathianin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se.